ole tuna chuan vestige kan account kan vestige account kha ma kan bank account ne na link dan tutorial kan siam don ni hei eng bank pon na link theya MRB Mizoram Rural Bank emo SBI State Bank of India emo eng bank po khana link thei veka hei ma ni pon kan ti vek the kan upline ten kan upline te hi an man reng bik lawa thilangi matan hian ke ni po upline nei vek kan ye kan vai hin kan in zir turania bank account upload ti te chu mani kan thiam ve turania kan la thiam lo lai chang kan upline te po kan downline te account te po kan link tir no theya ma se in zir ve turani chuan upload ani simple te nia ama sabera chuan Google emo Chrome emo i browser ne khani lu tanga ke chon Google ka mang mai nga i search anga newbankpen.weston.in hemi site a heni log in do ni i search do ni tian chuan direct in site a zona in lut anga username le password username ti hian kan ID kha chut tur kan ming kha chut me lo tur ni than chu ming in anga tam don lu tu ka chu wangin kan ID kha kan chuang ka copy sa kan paste anga ke chu hemi ID hi nia chuan password kan chuang password kan chu zawa chuan login ti hi kan metanga a hring hi kan login anga tikhan kan bank account a khana in lu tanga ai ju save lo ju kan thu chu bank account emo i kan bank card pani khana a link ve ve thini pen card thi kan nei lo tlang puyanga kan siam chop tir tlang puyanga pen card hi chu kan nei sa lem lo thin pen card po hi nei ngei tur ni achan chu nakina enge director kai huna phei chuan pen card nei ngei tur ania pen card kan nei lo chuan kan hlo te khain kat ve treu thei ni chu vai pen card cheng za ni atanga za thum man ve lekina siam tir theya kar khat vel nga tenga ya achuak ngal mai lawa achuak ngal chi te po siam tir theya pen card ti siam tir ngei bok tur ni het lampang ading lampang hi anila heta hen bank account chu kan update don ta ni kan link don ta ni ama sabera chuan choose file ti hi upload bank documents ti hi imuanga choose file ti hi metanga chuan i browse anga chuan ta hi bank account alo lang sa ti hang ka choose ta ni he kan upload tu ania chuan IFSC code ti a hian he ta hi kan hmu theianga IFSC code ti chu he lai hi SBI N0RRMIGB ti hi ni kan chu ve ang themi yang che hian SBI N0RRMIGB Mizoram Rural Bank kain tia chuan adika hei chu chuan bank branch ti hi borpui ti hena om thin nga langa engmo adanga chuan ang chuang lawa chuan khulai nge a bank branch hei ta hian ziak bank branch name and code Bongkon branch 73 tain kan enanga chuan Bongkon branch ti a om le om lo kan thlangang ta hi ome Bongkon branch ti kan thlanga tikhan hei chu in hemi passbook hi en tel zel turani chuan account number hi ta hin ziaka 9700639448 4408 ti hi account number ania 700639448 chuan hetain kan en phei nga khami bok kha kan chunon leang 9700639448 tikhan tiang kan tianga ain an le an lo hi kan en chiang lenga ti sual me lo tur ni hei hi ain ang 4408 tur zo kani tiang kan chekanga uluk dewin ti sual kha ve theya chuan tiang kan en pheianga he ta hetlai mi tik ngei tur ni kan tik lo chuan upload thei mi lo hetlai mi kan tik anga chuan kan tik zoa save bank ti hi kan metanga tikhan kan upload zo chu nia chuan hei kan donga
Thank you for uploading your bank documents. It will be verified in next 3 working days and you will receive an SMS on your registered mobile number. Post document updation or rejection. Ti vel hi. Oh, chuan tikhan kan upload nuwa hian ni nu ni thum nu vela. Unlow verify ni chuan message ha kan donga oh your bank account has been verified ti emo a app sa tanga check dan te po kan da to kha tang te po khana enzel thei ni tikhan bank account chu kan upload zo to unlow reject ve thina mo bank account hi unlow reject palani chuan message ha kan donga your bank account has been rejected ti velin chuan kan upload thale mai do ni an accept ma kha chu upload that zel tu rani oh okay nga o kha zong kha ani mai bank account upload dan chu chuan hetlama hian pen card te po kan upload thei ni kan ti to kha oh kha zong kha ni